na chuan Chicago kan kal last day ami hi he karon da ve to do na changkhat deu hlek ka karon da hi a chan chu akara run lo tur dang hi ala tam ve sia chuwang chuan hi chu kan khek deu sia ha ye tlemin edit te lo boi thak ve deu hlek bok ne chuan hei tu na karon da ta ania hi Chicago kan kalani hu min hu ber ania ti chuan tu na kan kal tur hi bin cloud ania chuan he bin cloud hi aming masa chu cloud ge ti pon ti thowa khak na la chu lo em mai khop le ha la ma se ban nei thak takin free parking pakhat kan leng tur chia kan muwa kan van nei khop mai chuan hei kan han lut tana ti chuan in he tu na kan en tur hi bin kan en don ani tu na chuan ta bin thlawa kan hei kan millennium park kan thleng to a kan en don na ti chuan in he bin chan chin hi han soila he bin tu na kan en tur hi hlo em mai ania ti chuan in hemi chumi thleng ma in hei hetela hi concert te an nei ve na thin ani a ti chuan tu na tak hi chuan in free classical concert na tur an englo mek an rehearsal ani hi chuan achak deuh loka hian ania kan kalna tur chu tihan pak mun khata vek a oma hi sidar kung mi kha amin ka chia alo hi hei far kung nge sidar tho kan ti nge mi zo hian ka sret chia to lowa nei a moi thlap sin in tia thiau in chen thiau hian an khata hei a moi khop maya arim te chun tui chak khop mai le nga la he arim hi a thakop mai ti chuan heta tanga hlavak lowa hian kan kalna tur chu a oma kan han kal pan chara ti chuan in khi ania devin chu hei bin cloud chu mo hei chhum lem bin ania chu hemi en tur hian ani hei ti hianin mi khwal vek kan ni du mela tol chhunga mi hi chuan an hmungun to don lutuka an en reng pe chia karing lawa tol chhung mi hi an tam karing lawa ni hei so zai mi pui song zai ya son he pa ka hianin mi tam tak kan oma ti chuan thla hi kan lak pui vut wang hianin tol chung mi ho hi chuanin ani tin hmu ni deuh tho wang hian an lak pui vak karing lawa thla kan lak pui na salom ma mi khwal lir kan ni karinga tin hei hi alar ema hemi en nge hi kan tum ani ti la kan soi sual kher om love Chicago kan tlo chan te po ti bok ila sol tam pui lawang Chicago tlo to hi chuan hi thabalak pui nge hi kan tuma hemi thalak pui chung chau hi chu arei lo boka kan tlo zwa ya thla kan balak pui nge hlom mai ni hi amuna hian ti chiam tur chom lo ma se aro pui ve a ti hanin mani thla han lang kul la thla han lak ti po hi amoi dang dai ve em maya alum om ve sang pa shima mitam tak hi chuanin thalak da nan thiam mai moi takin an mani le an thla lim lang an thla lang si in moi takin an la thei lo mani hei ke po ka thla lang vu khi he cloud ge hi tu ko chok nge ti chuan India rama piang British artist Amish Kapoor ko chuak ani
chuan he lam hi a le lampang zawk ani le a hnung lampang hila a ti to me hei chuan LED tower omna lama kan kal ve le a hei hetilai tui thu vela hian naupang in nuam an tia naupang te pawh an in buala chuan he LED tower hi mel in chon zawng in an dah hei le lama chuanin hei hi sang lam chu fit somnga sang ania chuanin hei hetia mel ron lang hi Chicago ko chunga om te mel ania voice sang khat vel ai an thak thei thina chuanin hei an mit teng khap a an ka tang hian tui te po hi a khat tokin an phu chhuat tir thina ni LED tower mai mel ron lang te hi an mit te po a khapa nei an nui te po an nui ya ti chuanin hei achang len han chip le a ti chuan aka an ka atang hianin nakena tui te ron chuak do ne ni chuwangin hei te hian he LED tower hian in helai hmun hi atinuamin atidang lam zual ve reu em a helai te adang lam reu lu to kamo amuna pe hi chuanin I adang dai ve tok pani chu TV alo chuak taison tuin rom thu chuaka no pang hian an lom me man au dar zela no man ti thit thok mai no pang hian bo ko ni ka tsina ko ka na ki Andang an buat dulu kan ikaw ba yung siguro sa tulo at
ngam pange mai hei ta mi sing om na kyang lo ka ni hei ti han ni sakano te an lo ve ni hi oi an khiu reu lu tok tro ba ya hei khu ta kan ni chuan khi lai pangpar he oi he bi pangpar hi tungi an ming siat nyang o nge an ming ni do ni zan chua a nei de ka du mai he pangpar hi amoi hi ka tilu to ka hei in ang thapin an han tlar mai le nga la oi mo ta kan ni ka du ve le tok tale mo ngai ve lo reng kan om na ve la hian helai mun bi khi no pangtan anuam ve em mai a he ti hanin khi pa pun nuam ma ti ni khi achua achunga lon ve a ti hanin anuam be khom mai kam pa pun lon ve ta deu do he no pang cho pon ni lo hian man lo man lo ti ve le ni hi anuam me malom amun hi thoreng nuam bok sia ti chuanin hei no pangta na he ti he tlai lung hi ong janei de wania achunga sonin hei lo lung moi le eng ma ten thu ma mo i kha camera chan hian in ti son an han lon vel ve a ano be re khot mai he mi hun chwa san don le lo kirte a ani a ti chuan tu na chuan hei kan chwa san ta a ko zai kan rel to don ani Nói như vậy. Start off. Na chuan kan khwa aiwa panin kan ho to do na he kan han instat vel mek ani a ka video te min lo et sak le awangin kalom lu to ke in lo damin in lo risel zel do na ni